Awle, khawthlang tuipui tlabung khawkiang a luang kha he hmun atang hianin kan pawh thla dawn a ni a. Tuna ka video clip rawn dah hi July nili sanghnih leh 22 nia ka siam a ni a. Tichuan hemi kan en zawh hianin a tuk July ninga 2022 nia hemi kawng vek atanga khawthlang tuipui kan pawh thlakna hi kan en leh dawn a ni a. Nikhat thil thua thil thlen dan leh danglam dan te pawh kan hmu thei turah ngai ila. Tichuanin he hmun pawh tha tur hian Zawlpui veng atangin kan chhuk thla a ni a, Zawlpui veng hi veng hmawr lama awm niin tuipui nen hian a inhnaih hle mai a, tlabungah chuan tuipui hnaih lai ber veng an ni hial awm e. Tihianin tui lian kam ta kha a la kam chhunzawm zel a, chuvang chuan tui pawh hi dam ruih tawh mai a, kan hmuang hian hei a zau ruih mai a ni a. He lam hi lui hnar lam niin he lampang hi lui mawng lam a ni a. Khu lamah khuan luang tha zelin he khawthlang tuipui hi Bangladesh ah a luang lut a ni. Tichuan, a tuk July ninga 2022 nia he hmun awm dan leh tuipui awm dan te nichina kan rawn kal thlakna kawng atang khan kan thlir leh dawn ang a. Tichuan, nikhat thil thua thil danglam dan, helai hmun danglam theih dan leh tui awm dan te pawh kan hre thei tur a ngai ila. Tihianin July ninga 2022 nia he kawng bawk hi kan han zawh thla leh ta a ni a. Heta tang pawh hian tui khu a rawn kang awk tawh mai a. Tihianin khulai hmun kan zut then thlak a, thil awm dan a nimin lama a awm dan leh vawiin lama tui awm dan hi engtiang takin nge danglam theih tih a kha kan han thlir kual dawn a ni a. Chumi pah chuan sangha man lai te pawh kan en chho ang a, sangha man te an lo awm em? Tui a rawn len deuh hlek te hianin sangha man tu te hi an la awm zel tho em tih te pawh kan hmu dawn a ni. Tihian tui hi nimin lam ang lo tak mai khan a rawn kang awk tawh mai hei a lo lian hle mai a ni a, tin a luang vut vut mai bawk a, tui awm dana hi a dam dulh ang chi kha a ni ta lo tih kan hmu thei awm e. Hnawl te pawh kha hi rawn len thla leh vut vut mai a tui lian kal zel a nih kan ring a, hetiang anga hnawl a la rawn len thlak vut vut hi chuan tui hi a la lian kal zel tihna a ni. Tichuan balu lampang kha thenkhat khanin kan ngaihven riau mai a, chuvang chuan balu hi kan ti lang chhin hrim hrim ang a hei ti hian balu chu a tam viau mai a rawn chhek deuh hnur mai a. Tlabung balu hi chu eng emaw lai kha chuan hman kum 20 vel liam ta niin ka hria a kha hunah kha chuanin an rawn phur ve nasa thin khawp mai a balu phur a inhlawh te pawh kha hlawk viau thin a ni mahse tunah erawh hi chuanin an rawn la ta ngai meuh lo mai a tin a balu hi a tha tawk lo deuh hian kan hria a. Chungte vang chu nge anianga a kalkawng transportation lampang vang te tih phei chu ka hrelo balu lampang chu ka ngaihven lutuk lo a engpawh ni se heng lai velah hianin hman chu an hmang ve thin a ni he balu hi ih eng eng emaw chu an hmang ve thin chu te chu ka hriat chhun a ni e a tam khawp mai tam chu tin helai lo ah pawh hian hmun hrang hrangah balu chu. a awm teuh mai a tui lian hianin a rawn chhek teuh thin a ni a lian khawp mai hei heng lai vel pawh hi tun hnai ka video an thin ho kha chuan inhriang a a rawn chim sang hle a ni zan khat thil thu ah hetiang hian tui lian a rawn kal leh tlat mai a hnar lamah ruah te a sur chhunzawm zel ni phei chuanin a lian leh viau dawn. Ni te pawhin a lang a amaherawh chu ruah sur dan leh khawm dan zir te pawh a ni ang chu khi khua khi han thlir ila a duk hmuih mai khi lampang te pawh khi khi chhum khitiang khian van lam han hawi ila thlang lam hi a duk a tihian khi lam khi lui hnar lam a ni a lui hnar lam khi. A duk lo a, he lam hi tlabung atang chuan lui mawng lam kan ti nia. Vaukam hi a min dur dur reng mai a nuam ka ti lo riau mai. Min min pui daih ang tih te pawh ka hlau deuh. Ti hian kan. Hawi kual a kan lak kual chhung khan khung lai te pawh khu heng lai vau kam te hi ti hian a chim thla leh bur zel mai a chuvang chuan sangha man tu hawl rawk hawl te pawh a khutah khuan khu lamah khuan an awm thla a an mahni chauh khuan an man leh nghal a vawiin chu kan inchang fuh lo deuh ang a tih te pawh ka hlau hle mai. Khi lamah khian a rawn len thla but but reng mai a hnawl a tam hle mai a ni hmuh tur mihring an vang hle mai eng pawh ni sela hawlh rawk hawlh tu te khuh an rawn chho leh takin reilo te chu kan nghak hram ang e. Tikhuanin khulai khuan khu sangha te an han man ve leh a ni a hawl rawk hawl dan kha chu kan hmu zing tawh a hmuhnawm em em pawh a ni lem lovin ka hria a tin sangha hi an hawl chhuak tam lem si lo a chuvang chuan heti an hawl lai hi chu ka ti lang tam lutuk lo mai ang a helaia mau a rawn len thlak danah hi a mak ang reng fu mai a eng emaw tak thang te pawh ang deuh a. Helai pawh hian hawl rawk hawl tute chuan an han hawl chhuak ve leh a saw sangha bet va va mai a saw tiang sawnin hnawk a tam bawk si a chuvang chuan hawl rawk hawlna pawh hi hnawk awm lo deuh hlek na lai thlan ve leh lo ngai a a buaithlak ve hu mai a tui a len hi chuan hawl rawk hi Sangha man nana an hmanraw lek chhuah tam ber pawl a ni tih kha chu kan hre hlawm tawhin ka ring a, ka video lo en thang kha chuanin. Tin, a lo en thang lo te kha hisap tel ve tho an ngai thin a, khalaiah khan a en thang te tana tawngkam nin awm, a la en lo te tana. Sawi lan ngai si a lo awm leh thin a, chu chuanin comment pawh hi a ti buai thlak khawp thinin kan hria a, keimah pawh hianin hrehawm tih deuhna, nuam lo tih deuhna thil dang han sawi dawn pawha sawi ngai sawi fo mai ngaia kha min ti buaitu ni deuh thin a. Engpawh ni sela balu hi i han en chiang ta ila ti hianin kan hmu chiang deuh thei tur a ka ngai a. Helai balu hi a that tawk leh that tawk loh te pawh hetiang hian balu lampang kha chiang deuh kha chuan in hre thei turah ka ngai a, a mu vak lo a, a dip ang reng hle mai a, chu chu hetia a lan dana a nih dan chu a ni a. Tin, tlak lei te nen hianin a inpawlh deuh tlat thin a, chuvang chuanin a tha tawk lo ni pawhin ka hria a keimah chuan. Mahse heng kan hmuh lai te hi chu tlak lei nen chuan a inpawlh miah chuang lo a, tin tiau kan han tih te nen pawha danglam lem lo balu hi mizo tawng chu tiau ni mai turah ka lo ngai a ka hre chiang lem lo a mizo chuan tiau kan tih hi balu a ni mai lawm ni tih hi ka ngaihdan a ni a chutih rual chuan tiau han tih hi chuan a mu deuh hrup duh hmel bik hian kan hre deuh bawk a ni. Tihianin helaia kan han hmuh te hi chu hei lui hnaih ami hi chu a mu deuh hrup bik mai a, heng te hi tiau chu a nih duh hmel bik riau te pawn kan hria a, tin balu kan tih pawh hi a ni chiang mai bawkin ka hre bawk a, chu chu ka hriat dan a ni a, balu chungchang rawn comment thin te khan comment lamah khan rawn sawi fiah leh ta ula a tha awm e. Heng te hi chu a that ve hmel fu mai a, hei en pawh hianin a muin a hraw tha ve faih mai a, hraw han tih khanin hraw lutuk a ni chuang si lo a, cement nena han chawhpawlh atan chuan a that hmel fu chuan ka hria a, chu chu helai balu hre chiang duh te tan khan ti hianin chiang kuang takin kan hmu a, a that leh that loh te pawh sawi ho ta ila a tha awm e. Tikhanin nikhat thil thuah tui a rawn danglam a, a rawn lian leh deuh hlek a, chuvang chuanin sangha mantute pawh an tlem pharh mai a ni tih pawh kan hria ang a, hawl rawk hawlhtu mi tlemte an lo awm a, lawng pahnihin hawl rawk an lo hawl a ni tih pawh kan hmu ang a, khu lai khuan khu ti khuan kan hmu a, hawl rawk hawlhtute an awm a. Tihian lui hnar lam atangin lui mawng lam panin boat te pawh an tlan thla leh vang vang bawk a. Tichuanin hei hi hawl rawkhawltu nimin piah lam July ni thum sanghnih leh 22 nia nghatun lian pui pui leh Pathiamtleng lian pui pui. Rawn mantute kha an ni a, an ni hi hawl rawk an lo hawl ta daih mai a ni a, len lian kha an deng a ni a. Nimahsela, vawiin July ninga 2022 ah chuan tui lo len tak avangin hawl rawk an lo hawl ta a ni a. Tihianin an rawn kal hnai zel a, an chawl dawn nge nia enge an rawn tih dawn chu ka hre lo a, a hnaiah hi chuan hmuh pawh nuam khawp mai a ti hian an fiah fai ve deuh tawh a, hla lutuk a an zawm kha chuanin en kha an hahthlak a, chuvang chuan duhthusam chuanin anmahni han zui zel thei te chuanin hmuhnawm taka video siam te pawh a awl turah ka ngai a, amaherawh chu duh duhna hmunah hian a kal zung zung thei bik lo a, tihian vaukam atangin kan lo chang ve mai a ni a. An ni pawh an han chawl lai lawk a, hetiang hian tui len dan te, hnawl a rawn len dan te an han thlir a, khawi lai hian nge hawl lei la thang sangha te hi an rawn inlar em tih te an han kawk kual a, an hre riau mai a, sangha an rawn inlar e an tia. Helam kam hnaiah hianin an hawl dawn ta a ni a, kei pawhin kan kawh hmuh ve a, helamah hian hnawl a tlem a, hawl rawk kha hawl a awlsam phian lo maw, sangha te pawh awm ve tho awm sia ka ti a, ni e awm alawm, an rawn lang alawm an ti a, an rawn lang an ti mai an ni chuanin engtin tak hian tih khan tawngkam hman kha ka lo chhinchhiah lo a, tui kha rawn bal keuh keuh thin a, khatah khanin sangha kha an zu hre thei tlat mai a, sangha dil ni lo kha chulai chu. Eng tawngkam kha ngen hman kha ka lo chhinchhiah ngun lo deuh hlek a ka theihnghilh daih mai a tihianin helam kam hnaiah hian an han hawlh dawn ta a ni a. Hawlh rawk lian hi a hawlh hi hau tak ve fu mai a, hnawl awmna ah phei chuan hawlh chi vak a ni lo a ni. Hnawk sawn hawlh fuh palh leh chuan buaithlak dawn lutuk a then vel pawh tihianin. Sangha in a rawn su em tih hian han ngai chang a, mau atang hianin an hre thei a tikhan pakhat lek pawn rawn su deuh det sela an hre thei tlat zel mai a ni. Tunah hian a rawn su a hriat avanga phawrh chhuak nge a ni a, a hawl rawk hawl hi a rei tawh a tia a ninga phawrh chhuak tih lai hi sawi har chu ka ti a, mahse. A rawn su a hria phawrh chhuak chu a nih ngei dawn hi hei saw teh a sawnin ka sawi tak ang khanin te reuh te pawhin rawn su det ni sela an hre thei a ka ti a kha a dik ngei niin ka hria tisawn a rawn phawrh chhuak a sangha pakhat chu an hawlh chhuak a ni. Hawlhrawk season hi a hran pa takin a awm lem lo a. Mahse, tui kang lai, tui fim lai atanga tui rawn lian tan tir an nu chho ah hianin hawlh chhuah tam a awl bik a, tin sangha lian te pawh a hawlh fuh theih kan tia pawh kha tui len hmasa ah hian a thleng duh bik riau mai a, chutiang chu a ni a, tunah hi chuan tui len vawi hnihna a lo ni ta a. Sangha man dan dang a awm loh vangin hawl rawk hmang hianin an han ti a saw tunah pawh sawn tisawn bet leh va va mai a ni a sawtiang sawn an hawl mawlh mawlh mai a lenkhang zar nen khanin an hun hman rei chhung hi a inang lo a chuvang chuan hawl rawk hi chuan hawl deuh mawlh mawlh mai a pahnih khat hi tihian an man ve zel bawk a chuvang chuan hawlh tam na nana chuanin darkar tam loah hian an man ve nual thei a ni tin sangha man harsa tih kan han sawi thinah hianin hetiang hian an man leh tho zel a ni hawl rawkah khan pahnih khat kha bet va va emaw kan tih pawh kha heti zat hi an hawlh an hawlh chuan an hawlh chhuak leh mai a chuvang chuan sangha man theih loh kan tih pawh hian. A tawp lamah hi chuanin an lo man leh teuh zel thin a ni. Tlabungah hian sangha hi a man theih loh hun hual ngai lo a. Heng laia sangha man theih loh avang lutuk kan han tih te hi chuan ina takah chuanin video ah hian in lo hmu fo ang a, a tawp lamah hi chuanin an man ve leh nual zel tho a ni. Khatiang kha Tlabunga sangha an man thin dan. A man theih loh tih hi comment ah hianin ka sawi hreh lo a, a chhan chu an man theih lai hianin an man tam thin em avangin A man theih loh tih kan han sawi thin a hi thenkhat hianin lo hre lian deuh hlek thin ni hian kan hria a, comment ringawt kha a ni ber lo a, a video ah an man thei nge man thei lo tih chu a rawn lang leh zel tho a ni. Chutih rual chuan man thei loh kan tih chhan bera chu a hma aiin sangha an tlem deuh e tihna kha a ni mai zawk a ni tih kha kan hriat a pawimawh hle a ni. Awle, khang kha tun tuma kan han thlir ho leh theih chu a ni ta a, comment tha tak tak min han pe thin a, kei pawhin ka rawn reply zel cheu ni tih kha min han hriat sak ula. Ka video siam te duhthusam lo tam tak karah min lo hmuh mam sak thin a, ka lawm tak zet a ni.